in ngei lo na masaber chu he chanchin zia ka hian pathian du dan kong zo lo tu te chunga thil thleng kan hre thei ta ani kaina le abela chu adam le evi fate anni abela chu berampu ania kaina chu lo nei mi ani nikhat chu kaina chuan alo atanga athar chhuat thlai pathian tan a hlana abela po in aberam rual zinga piang masaber aron la a chu atala asathalai ber chu lalpa tan ape a lalpa chu abela le athil pek awang chuan aloma kaina le athil peka ero chuan alom lo kaina chu athin rim ema lalpa chuan kaina hnena engwangin nge ithin urtak le ithil thar zinga atha ipelova ihlim theilo ani kha sual chu nangma mantur chein ein pe reng ani sual chuan ne che atuma ma se nangman sual chu ne itum jok tur ani atia nikhat chu kainan a unau pa abela hnena lova ife ang miang atia lo an thlen chuan kaina chuan a unau pa chu athat tamaya lalpa chuan kaina hnena khoya nge inaw abela kha aron ti a kaina chuan ka shelo kanaw veng tu kani emni atia lalpa chuan hetiang thil sual takhi engwang ati nge ini I unaw pa itha awangin ka shemang che tuna chuan ichunga an chia alo tata ani hi lo inei po in ara sengtur inei lawang I unaw pa ithata leihian itan thlai ati chuak lawanga khoya ma inle rampo nei lovin iwak wayang atia kaina chuan lalpa hnena he shemna hi katan analutuk ani he ram ata le ihnen ata min hnot chuak ta ani a in po kanai silo chuan min hmu apiang in min that nei don ani chu atia nima sela lalpa chuan that love a that tu che chu na satakin ka shemang atia a hmu apiang in an that mai lo nan lalpa chuan kaina chu chinchia na asiam saka lalpa hnen atang chuan kaina chu akal chuak ta a